chuan next lesson kan tile nga asupra chuan file a new A4 kan la le anga chuan hi avang zoom in pawh kan hmang le nga chuan margin a hian 0.5 theuh kan hmang le anga chuan okay chuan he phek khata hian alai taka thenin asir tot tona thil kan siam dawr ani chumi tu chuan alai taka then turin awam je se tur ka thil siam tur khi alai taka the tur hisap A4 ka alai taka the tur hisap ti na ni maya avang zo ka kha kan da nga ti chu la taka thlep dawn ani ti hisap chuan thil kan siam dawna chumi tu chuanin column kan then le ngai ni chu column kan then masale anga layout a column kai cha numbers of columns are true kan tia chuan space between column a hian 1 inches khat kan hmang ve thung dawn ani 0.167 zin te chawni tolo inches khat kan hmang dawn om je chuan khi A4 paper size sakhi avang zo kan da kha margin a 0.5 theuh kan hmanga chumi chu alai taka kan thlepanga alai taka the nu apo asi a the ton tona kha a margin yang thlap thei turin space between column a hian 1 kan hmangani margin a 0.5 theuh kan hmanga 1 na khi alai taka then ta ila inches ka thi alai taka then ta ila 0.5 in then dawn ani chumi sap chuanin space between column a 1 kan da okay chuan control 1 exercise ti le deila ti kian hi tuna kan ji tur hi thil thar kan ji dawn lova kan lo ji to nu kan review na tur ani dawn awangin a ul chip chiar tu ka sei to lawanga hemi a first column la pang pheki chu thil har saum lawa chu ba chuan thu hi ka da top anga chu ka sei zuai anga hi first column a om da tur chu ni ta ni Government of Mizo Transport Department hi chut topa center alignment da khan message list ti te ka tel ti jong jong te book number ti te heng ko chut pa ngai top khan ni maya chuan he ta noi mi ai ti te he po chut pa ngai na chut 1 step 2 step 3 step 4 step 1 zo khan 1 let 1 step 2 step 3 step 4 te ka tel zo khan step khat kan pe zelanga ti ken aron ti tha thak thlam to ni chuan offenses kan ti te he po 1 step 2 step 3 step kan ti khan aron ti tha thak thlam to ni he kan da thak thap the ti khan he chu eng ma thil har sa om lova ati top khan ani nang ang ke kan chu top the ani chuan ale lam panga ve thung hian ta hian azat ve khami ale lam pang kolom a khan chung a khan azat ve lama text tu kan potanga ti te hian ta hian city trading corporation ti kan chunga enter Aizawl watch house building Aizawl watch house building enter antilenga bara bazar Aizawl bara bazar Aizawl enter Mizoram 796001 kalanta kam china kha ti hian a first line te logi kan select anga Aizawl watch house building ti khi mi khi line ka teleng tur om vel fonts kan ti te anga so center alignment ate kan da lenga ti kha ipo hi dule center alignment a khan kan textual po chung te khanom ma se poilo ti hian dule kha bold ten kan da gele thi ate kha chu tiang chia chuan ale lama hian textual kan pot lenga ti hian ta hian ale lama mi tur kan chule don ni phone hi tepin galanga phone 2313959 te polo the em polo ni ta se number kha chu 1 2 3 4 5 6 7
khang kha number chu polta se ti khan number te kan chuanga ta hian fix tep colon kan tilenga tep te po ti lai den tep kan mang thiam to 0389 1 2 3 4 5 6 te polo ni le ta sela chuan enter email tep colon tep te po ti la email at Mizo woodhouse.com te lo ni tang sela chuan a hnuai hian www.mizowoodhouse.com Mizo a phone si te ngai don a tlar khata ling om to bel kha phone si a si deuh mai theia te khan chuan hi a select lenga type a internet te mang khan tu le kar zirlai te kha intizau le theia zero hi a button e kan da ve lenga type vela hi ni colony om se nai te khian ko tol pe se yan he type vela hi anin next om se okay ti khan kan du angai internet te mai tep kan te chu kan son ve theia ti da khan da ila chuan gram ti te kha khoi lai he gram ti kha chu khoi la man chu le te gram pointer mai kan tu du na kan chu son the ti kha gram ti te kha ti kha an da ke le theia chuan nu hian number telo touch ye shift underscore ma kan kal le me tur khani ma tep date enter tep te dila tep true sa tiếng tiếng reference date
enter ano hian table kan da le dona he table hi heta edita insert object a Adobe table 3.0 tang boi kan la le rawh hian five kan hmanga column sa 6 okay tili le deyang first column hi serial number tur khani dona jaw po ngai lo second column hi kan pal jaw vele thunganga chuan hi next hi quantity rate anianga ta hianin pal jaw taila hi le taila chuan hi quantity manga tizim lenga hi kan ti jaw thunga a first row hi kan select ke kana right click group kan tinga chuan hi right click group ni po ma miang tho in right click group kan ti lenga hi kan group ve lenga ni po hi right click group kan tinga hi phei jong ve thungin group kan ti hian hi right click group kan ti lenga amount on to chuan noi che hi group kan ti hian heta rupees heta p ti ha au mangai dona chu alai na kha atang karmi lang box hi lawa chu ma chuan group remote chuanin asir ton ton a thum tur khan ta kha haw tak thia chu ma chuan group ni lovin table attributes ma hin alai line te hi ba pai le mai tu dang ho jong hi ai select sai kan ti le ve kanga alai te hi kan select anga te khan nan kan tianga alai na bawri mo tanga chunga in jom lo wangin a hran ve ve a thu kan chu thei don ni ti hi eta le eta hi chun he tla hi kan select phei le anga hi hi pokin entaila he tlai chuk thla te a hnuai te le englai line alai line chung line ho hi about te la wangin group remote kan ti chuan asir vela pangsir le hnu hi line hi about ve thei don lawa chu ma chuan group ni lo table attributes mang pok he kan ti le don ani tlam panglai sir ka pai don awangin a sir ber hi kan select anga a chung kan select chung line ho hi kan pai tel don awangin a chung ho kan select le ang dingna pangsir kan select china dingna pangsir hi kan pai tel don awangin kha chu select tel ngai lawa a hnoi phe hi kan pai tel don awangin a hnoi po kan select le ang chuna chung hi kan pai don lo wangin a chung hi chu select ngai lo ti khan a sir a lai le a hnoi hi kan select anga chuan nan kan tinga ti khan a chunga thu kan chu to don ani a hian space kan da anga bill te bill ma te annex invoice ma kan tel cheng te hian ta hian all rectangle te oma wangin khan tur kha kan da all helanga ti hian invoice te space kan da lenga yes memo space kan da lenga du ein kar hi te thap khain du ani phe chuan space da za ta kha thier thap thapila hi phone khati te le mai tu ne mai atar khata aling om to bel khan tikhian chuan ti har chung thu te ta hianin serial number particular quantity rate amount telonga ta hianin rupees amanga he ta hian p han alom sanin tla ka kan da thei don chuan he ho hi bolten o vesela
bolt ten isila chuan hin ho bi ka hi center align nga te da ve le ila lem om tokin phone shika anti tenga kan dong tla pam no kha kan close le to panga het a hi kan da rem le don ni so kite kan da no khian juk teng guli kan la nga tlai a hian juk teng gul ka tero te te kha kan da to don ani tikhian ka chen a da phe ti dit khani maya amaro chu a san thana ka po khani kan juk teng gul po ta in te chup ta po te lo har to thin tu ma so in nei sa khi ki copy paste mai tu a son page la copy nga paste te son page la nga chuan ta hian thu te kan chu lenga e n o e enter piece shift underscore te mang leila enter kan tinga tap kan tinga tigan only banker tap banker colon tap kan tinga State Bank of India enter tap Adobe branch NB tap church then payment order enter tap registration number so headline yan duna pasha thanking you for city trading corporation tika dale longa ya kami omna tool bi ka headline no to hin text tool kan potanga ti hian enter
city trading corporation aha center alignment at kan da lenga control shift c center alignment ani len lo sa hi takan or city trading corporation tika kan da le do na ni tika kan le so chu kan zo